ka channel thir tu zong te ma sa in chi bai le vek ule tuna kan ngai thlak tur hi tun la ya social media lama lar tak coronavirus thudik pon chuana ti kha nia mi tam takin in lo chiar nge to po arin ma se ngai thlak anom jok nan le ngai nom jok nan ti in thum thu story angin karon bot se min lo ngai thlak sak ve theu don nia kei hi Chinese military intelligence officer kania hun rei tak chung ka thok to military intelligence a hian na sang tak ka chel meka chu mai ba ka Chinese Communist Party a hian member nilai ka ni bok sarkar mi poimo tak kani awang hian sarkar thuruk tam tak chu hriat ka nei ve thin heng thuruk tam taka hian in rol chang po ka nga thuruk top khok mi pui te hena puan chhuat thiang lo tam tak po om thin khovel puma hian keini China le US te hi khovel thunun thei tur khopin kan in elna sa hle ma se kan thuruk pakhat ero hei hian ni US nen hian a chungril taka chuan na sa takin kan thok duna ramdang min el phave tur lo ven na na ni ber keini lam sarkar hian hun rei takata kan lo buai pui to technology sang tak mai chu kan mu chuak ta a chu kan thil siam chua chu thil tangkai le man tlak tak ani ngei po kan ring chu chu nge ni ta ang le chu kan thil siam chua chu mihring ril ru thunun theina le rel ruput mang thak langnam vek thei khopa technology sang ani ma se heng kan thil siam hi mi pui ta chu kan hriat tir ho lo thung kan thuruk top kho kan ni tlat chu kan thil siam chu damdoi chak tak mai mi pui pun khom na van bo ruak sang the dar chi rim nei lo mu thei lo ani lo mang po ni ila sarkarin mang ti hriat lo tur khop a hi ani ejen ti in chu damdoi chu kan soi thin tum khat chu Hong Kong khopuya sarkar do lo na kong zo chu na sataka nei ania ta chuan ngei dan kan nei ta he kan thil siam chu hi chu mi pui pung khom ho zinga the dar chu kan tum ta a kan dam doi tho dan en china thatak ani bok nen ma se Hong Kong chu khovela khopui khwal jin te tlo tam na ber pol ania he kan dam doi echen hi chung ho zinga man chin chu thil risky tak ani ti kan hriat chuale hnuin kan thul le ta zoka kan dam doi chu en chin nge angain kan du na chu la bo mai chuang lo ai en chin nan hian mihring thahnem tok tak angaya kan han dei fan huwa wa nei thlak tewin kan mihring mamo ang po chu kan in mu thei ta ani chuti chuan kan mihring mu ho chu en chin na nei turin Xinjiang province a kan hruai khom ta a ani chu dot manga bumin chung Islamic radicals sarkar la ka hel thin ho chu training tir turangin kan hruai khom ta a ani na taka chuan kan hruai na chan tak zok chu experiment ti turin ani he kan hruai khom na hmun hi kum engemaw za experiment kan lo ti to na thin ania mihring hmangin kan ti deuh ber thin chung kan hruai khom ho chunga chuan kan dam doi achen chu kan hmang ta ani chu ma se kan bei sei ang ani ta ho lo a result kan hmu ero arap thak tak zet nat na hlo om tak tak kan sar ril rukim lo na mani inti hlum du na taksa organ chia wanga thina thlente ani vnu mai kan thil siam chua chu a man tlak lo ti kan hreta a man chua chia po kan ngai lo ma se kan American thian te chuan kan thil siam chua chu an lo hriat ru ve kiaw wang chuan min dil ta fawa Venezuela laka an boina chin fel nana min dil an ni kan in thian thatna awang chuan phal lo chu hre hle mai la a hna tho ero arab thak em awang chuan kan rem ti talawa America lampon a hna tho dan dik tak hria selang chuan min dil kherin karing bik lo ma se an hriat lo na wang zok ani hetia kan phal lo hnu hian engkim chu a thale mai tura kan ngai lain American CIA lam chuan chu agent chu danglam le ro pui tak
keimani tan chawa siam chuaka aruka kolcha a midang pe ve phallawa min ngai ve dai thung ti chuan an ni lampo an ona te awangin ma an ron la ve tanta ani kan researcher pakhat chu poisa tam tok taka lo thlem lung oin chu kan researcher chuan shala lo rem ti ve maya chutia aruka thil lang ti lai chuan a hun taka man chuakin engkim chu kan hre chuak ta ani America lampo an ron tangna a keini po kan dam doi an neyang ti hlavin kan tangna ve hle bok an ni nen hian kan in kap nge nge a hemi tum hian atulam ve ve po kan thinuala ma se he in kana thleng hi media lama ponzar ero ani lo a chan chu thuk tlat ani kan in kana mun hi Wuhan ran zorna bul ania he kan in ka tum hi thil rap thlak tak bul lo internet tur ti shelo kila kan in kap kher pikin ka ring lo chu kan in kana chuan kan nam phat san tu kan researcher pakhat chuan chu agent chu a thau ke ta hlo mai le chu dam doi chuan a che vel zong zong chu atuam don ti chu thil chop kan ngai lo a thei angarangin Wuhan ko pui chu in to po thei lo turin kan khar ta feka chu dam doi na natna atlen dar zaw zel ven dan tur chung kan ngai tu ta char chara kei nge po chu ngai tu tu te zinga katel nge nge ma se chu dam doi chu chak em awangin an dan mai thei sia zang ni lo chu dam doi chuan natna tam tak athlena thina tam tak nen aram mi pui ta chuan an tuara ti dam thei ani silo chutia natna alo dar zaw zel ta ka chuan media kal tlangin ruang manna ten tak chu kan thil ti sual thu bonan kan siam le ta ani chu natna dar mek chu coronavirus voin Wuhan khopui atanga ronin chanani ti in state media te hna chuan chu tenga thu thedar turin kan shilta a Wuhan khopui chu ran zorna hmun ani awangin chu natna chu rana tanga lo in chan ni in a thang ta hle bok chumi hnu chuan chu coronavirus ti ming chu alar ta hle a ni e engwagin nge alar lo te lulang athil ti thei kha arap thak e mani natna rap thak tak tak athlena chung ko hlim tak ni thin te kha chu natna chuan a then dar zawa thina chuan thla azara mangai tak tak te an chana arap thakin alung chiat thak tak zet coronavirus ti ming ringot po lawan nak bok ma se ani na taka chuan coronavirus ti chu reng reng lo kan dam doi tho kha ni a ming ero kan phuat chok mai mai ani se mi pui ta chu kan bumin an tarenga chu kan la du tok mai lo sipai engemaw zat chu hospital zong zonga kan tira doctor te hna chuan tlang hrileng awanga nanna nei to phot chu coronavirus ani thu hril vek turin kan tile ta ani kar khat nuwa chuan khotlaya ruang tam tak alo oma chung chu engtia ti chi nge po kan shelo ti luina in mi then khat chu ruang seng hoya khopui po na mun khata phum turin kan ti ta a ma se chu tiang ang ruang tam talutuk chu mun khata phum bo mai chi ni silo ruang tam dan chu amaka tam mani ma se chung ruang te chu mi pui ta hria ta chuan mi tlem te angin kan the dar ta thunga chu natna leng vel kara chuan mi thi po punbel zelin damdoi in po alun thei ta hlea doctor pakhat Li Wen Liang chuan chu natna leng vel chu kan thu oi du lovin coronavirus ani lo thu le veide chu coronavirus vei ho angin en kol ve du ta ho lova chu chuan ho tu te lam ngai dan po apel ta a shem na atan chuan chu doctor chu mi ti ho kan phum khom na a chuan kan da chutlai hmuna chuan chu natna chu a vei ve anga relo te a thi ve mayang ti chu kan rin dan vekani ma se mak tak main chu natna chu kai thei ta reng lo maya engma dam lo na po anei ta ho lo chu doctor chu a thi ngei du na alen em awang chuan People's Armed Police te chuan heroin le mercury chopolin an Jacksona
chu chuan a chuap ti chia in a thizui ve ta ani ma se mipui te hriata chuan Dr. Lee Wen Liang chu coronavirus wangin a thita ti in thutik lo chu thedar ania mipui te po chu buma omin oilo re ngan omlo hemi hnuwa kan thil ti dang kan ngei tu le de chang hian ka sak ngoi thin ma se karam ta na thok kani tia kain hnem chang po tam karil ru chu na satakin ain suala a chang chuan kain ten de ngoi thin in tin nge Dr. Lee chunga khan ka thiam thil kha thlen thei ani kha mi khongei na nga tak le ngil nei tak antam lo te duat taka enkol thin tu ani si ni e do ta ni lo Dr. Lee khan danna awanga dam lo te chu mangai takin alo boi soma mi tunge an ni ti po hriat ngai lo mi tam tak kara anun thap te mewin a thiam na chu par chuwa tira mi tam takin ngai na reng ani ma se tu na chuan to lova mi pui te chuan an uya an khongaya chunat na hlo tak wanga thi ani tian hriat chuan an leina tak zet ma se a thi chan dik tak ero hria se an thin urin an khongai zual sawang le chutia karil ru a ha ka anom thei tak lova chuan kanum pui chu engkim ka hril ta veka kanum pui chuan khoi hmuna ma soi chuak lo turin min hrila a chan chu kan dunna atan hlo don wang ani kei chu sarkar mi poimo tak mai kania chu wang chuan ni tin kan fisel na chu min endik sak zia chu mai ba ka mas abi ka siam chu ni tin athar min pereng thin chu mas chia chu ani he data in kai chon theina la ka min hum thei tu chu mi pui te ro chuan chu mas abi ka siam chu an dong ve hau lo thung mas naran mai an manga kut fai ta ka sila mas man de chunat na la ka inven dana an ngaya ma se chu chun sia pakhat ma nei lo mas kan manang hi chu abi ka siam ania siam chua har satak ani mi pui zong ta na siam thei ero ani lo nakina chuan kan na chevel zong hi mithi da khom na mun lian tak alani anga chubi huna chuan zebrua lovin thudik chu hailanin alo tho don ani sarkar chuan mi pui ati bum chumjom zelin dot pho chombok an thedar le ta chunat na veite enkol tur chuan damdoi in sakania ni som chung la ka sakzo ani chu khovel hne na puang darin khovel pon na ringa ma se dot mai ani nie in engemoni tak chu ka khat chung le ka sakzo chu ani nge ya ma se hospital ani ozong lo he building chunge ro thuruk tok kho mi te ma an thup tlat ani thung atir chuan sarkarin darna veite tan thil tha ti in hospital asa a ka lo ngai thin ma se lo ni ho lo keipon enge chu mun chu ni ta ang tia hre chak deuh taka ka lo lai chuan hun tha tongin chutlai mun thuru ka hriat theina hun tha ka mu ve ta hlo mai le tum khat chu building omna ho sen san huna kal tur chuan kan hu tu pa chuan min tir hlo maya police officer pakhat corporal meng chuan min hruai kwalta a kei chu natna laka ka him theinan mas min vo tira kan mas manang hi ngu mai tur lova lei thei turin om heklo damdoi in lama thok then khat te po in an mang phameu lo kan tan chawa siam ani kei mai ba ka kan puile ka fa patan chuan ni tin na thar min ron pe thin chuti chuan mas vo chungin corporal mengnen wa sen sana chuan kan kalta a chung kan nu chuan hospital ang deuh tur hian an no siama damlo enkol na tur khumang tak po an da bok chuta chuan natna vei tam tak chu omin an lo mu dial hloma chung ho na tak po chu atan tir chau alani an nat luat awangin vial ngoi in an lo trap na sa hle ya ma se chung chu abul in tran na chau alani si chumi min hmu tir zo chuan pindan chung ril zo ka min hruai le middle section an tia chuan min hruai lut ta ani
chutlai hmuna chuan ril buai tam tak hian lo oma mi a da khom na hmun ang mai le mun rim chia le chop tak ani chuta chuan doctor pakhat ma an om lova sipai mai dung sei tak tak chutiang sipai kan nei ti po ka sian lo te an ni chung sipai ho chuan dam lo te chu an du to ka ngai sa in an nun ron shik thlak nan an hmang ani berang chu chung thil kan hmu chuan rap thlak hi ka ti tak zet chung dam lo ho chuan no pang ang mai in za ngai na dilin chak chungin an khongai na dil ma se an beng chu hu be sakang mi an ni an tiang ken te chuan na satakin an vua an mita te chuan marcha tui kap lutin an thir phei khok te chuan an chir ngek ngeka rap thlak takani keipo military lam mi tho ni amin ngai awangin an nun ron le che dan rap thlak tak chu thupan tum chuang lo chung an tot na te chu mu si om ka ti in thlir reng po thil nuam ani ho lo ti chuan room khata hian lutin dar thalanga ka in ena keima le keima te chu zona in zotin hetiang mi hi in tak zetamo ini yem anni hawang hi in tak zetem ti in dar thalang ma keima lim thange chu zona zotin ka hau ta chiama chumin nu chuan room danga min shuai le a chuta ka thil mu chu ka thil mu to azunga rap thlak le mu shi om ber ani thei hialang chuta chuan ruang chiar sen ruwa lo chuan zola tanga in chung ceiling thleng chuan an lo tiang khom thur maya mi pa le mei chia pon thiap chuang lo chung ho ruang chuan in chung chu khata chung kan hmu phei chu shi om ka ti in ka tho te chu acham hial do ni mo ka ti man chung ho chu chiar sen po an ni lo ka soi thei zong chu an tam hle ti zong ani chung mi thi ruang chu ala thi ve lo ho chuan trap chunga seng hoin mun thim lama chuan an pai lu zela achang le chung ruang seng tu te chu veng tu te chuan an tal tum ken chuan an vothu le top thin ka ngai tu na chuan chung ka thil hmu te chu ka oi thei lo hial zok chung ruang te chu mi puya chuan an hal rala thudik thu bonana ti an ni ho chu ke chuan khongai mel takin ka lo thlir dawa chutia ka khongai mel le ka rap mel tak mai corporal meng an min hmu chuan kamita tak min enin min nuya ma se amit meng ero adang dai thung ruang an halral ma chuan an nei ro hlu zong te chu an lak sak veka chung thil te chu corporal meng he na chuan engatan nge inti tia ka zo chuan sarkarin damlo te tana suma sen so rul let na ni hi ti in min changa ko omna awang chuan badruma lutin kawaluak ta chiama kalet le lam chu corporal meng chuan room set hian min lo mela chuwa mit meng chu ka hmu to azunga la room ver ani hialang pa se engma chu thleng zui to chuang lo keipo in lama min thalet le ta ani kum meu liam le a chu virus po chu khovel pumin mel hriat ta he natna ina chiatna thlen po ale tam takin apun bela rampum chu atuam vela chiatna na men lo a thlen me kani ma se chuti lai chuan sarkar thuruk zong he virus lo pian chuan an dik tak le sarkar che dan zong chu mi puite hne na chuan media kal tlangin kapuang zar ta feka ma se he thil ka ti hi chan nei lova ti ka ne bik ho lo enge heng thil te hi kapuan chua mani ka in ti min chia tang heng thil te hial min ti du tir tu chu enge ni ta angle chu he hi ani tum khat chu dan pa nga yang bokin mas min betur le country sel na te en dik turin an local le chuta chuan thil poi tak le karin mia lo tur chu kan hu chuak ta ani kan fapa chuan coronavirus chu lo kai ve reng ti chu kan mang chu ang em a thì ngei na kan shelo ma se eng te lo kai nge ti chuan huwa kan she thei ta ani ni tina mas min ron pithin tu te chuan ni khat chu mas man nu hi min lo pe hi alo ni mas hi man nu a man non thei lova man to nu chuan omzia pakhat ma anei lo
chu kan fa pate special mass man chu police officer mass man hlui hi ani min run em tu mai chu chutia mass man hlui min ron pe chu ti pal wang ni lovin tum reng wang zok ani ke chu special mass min pek ring lain ka fa pa ero mass seto pek ani chu wanga kai ta chu lo ni ma se kan fa pate chu engang pon lo om se anu nen chuan kan hmangai em a kan thla tlam ngai reng lovang anu nen kan in tiam na angin kan fa pate hi in tik lai ma in dot kan shil lovanga kan hmangai reng do na ni chuti chuan kan fa pate chuan kadam lo em ni ti ta in min zot thin ma se dot kan shil du lo thudik chu kan shil taveka adam lo na sat thu kan shila min zot zel ke ni po chuan na that le thei to lo tur thu kan shil angai ta hiala ani la chuan dil chu taka min zot zelin ala du tok lo chuta zet chuan athi thuai tur thu chu kan shil ta ani chu kan fa pate chu la no pang viau ma se kan thu soi ero om zia a shave tho si he thil thleng wang hi ani khang thuruk zong ka puan chuan na chan chu he ka thil ti awang hian min hre chuak thuayanga long kalin man po min man ro se an do angin min tima se poi ka tilo ka hlau hek lo khovel mi pui hriat thei tura ka the dar ma chuan kan pui po ka chiar tir ve veka thilom zia po ka shil vek ti chuan thuruk in thup zong chu kan pui pom pui na in khovel ma a ka pholang ta ani ole khati zong kha kan ngai thlap thei chu ania in oi zong ani nge ni lo chu ka shlo comment lama in ron soi don nia tuna tan chuan khati zong khani se video dot lia kan mole theu don nia